Kohhran mi zan ina amah fak tura lo kal khawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk thar leh a che u. Zanin hi a ropui ka ti hle mai a, helaia vawiinah Chinduinah kan va kal a, tichuan a lawng awmna te leh a khatiang kha chhun lamah hun kan va hmang a, kan rawn hawng a. An tlan let leh te an ngai a, buatsaihna hun a awm lo hle mai a, helai hun kan hmang dawn tih kha kan an hriatin hei kan hruaituten min duhsak takin nang ding rawh an ti a, a hminga helaia Kohhran upa rawn kal tel ta chu zanah hian kan ding dawn a ni a, Pathian a ropui ka ti a, zanin hian hei Ka thusawi hun tur hi a inthlahrun awm tawh viau in ka hria a, dar kua leh chan ve a ri tep tawh a. Amaherawhchu a hun ni lovin mihring te hian kan daih lo zawk fo thin a, chuvang chuan a hun lam chu rem lo ila, vawiinah hei Pastor nu kan rawn deuh a, engangin nge thu te an sawi a rei thin em ka ti, i duh chin chin sawi rawh tia Pastor nu thuin ka sawi dawn a ni. Chuan zaninah hian laiah thu sawi ila kan tih chu ka la sawi ngai hauh loh ka rilru a lut a. Nizan sermon ka ngaihthlak atang khan Kohhran leh thlemna tih thu inkalh deuh mai hi han sawi kan duh tlat mai a. Chuan tlaiah kan haw hnuah kan inbual zawk zawk a, kan pastor hnenah biakinn ah va kal ta che tih helai hian ka va thu a, tichuan zan khat a sawi tur te kan inbuatsaih a ni a, hei a ropui ka ti em em mai a, he chu pastor te tin Pu Enga a ni hi hman atanga ka lo hriat tawh a ni a, a ni te Salvation Army lam te zan inah Kohhran hrang hrang Lalpa avangin kan inhmu khawm a, helai biakinah kan puan khawm hi a ropui hle in ka hria a, a danglam hle pawhin ka hria a, tih chu kan sawi hmasa a, helai rawn khawm zawng zawng te hnenah lawmthu kan sawi duh a ni. Pathian thu kan ngaithla anga Jakob-a lehkha thawn Pakhatna bung 12. A dangah chuan helai kan han sawi hian kan sawi lettu an awm a ngai zel a, kan sawi ang khan an let em tih pawh kan hre chuang lo va, an let zo tawh em kan sawi chin kha tih pawh kan hre thiam chuang lo va, tiang khan kan han sawi ve mawp mawp zel a ni a, hei kan pastor ngei ngei pawh hian tawng min han leh sak a, zaninah chuan a ngai lo i. Ka tawng hi hrethiam lo an ban thar deuh le, Mizo tawngin thu ka sawi dawn a. Aw a lawm awm e, ka lawm e. Umm. Jakoba bung khat chang 12 atangin kan ngaithla ang a, thlemna tuar ram ram tu chu a eng a thawl e, fiah a awm hnuin nunna lal lukhum Lalpan amah hmangaihtute hnena a tiam chu a hmu dawn si a. Tuman thlemna an tawh laiin Pathian thlem ka ni ti suh se, Pathian chu sual thlem rual a ni lo. Amah pawhin tumah a thlem ngai lo. Amah pawhin tumah a thlem ngai lo. Mitin mahni chakna a hruai bo leh hipa an awm chuan thlemna an tawk a ni zawk e. Mitin mahni chakna a hruai bo leh hipa an awm chuan thlemna an tawk a ni zawk e. Pathianin tumah a thleng ngai lo. Matthai bung 16 chang 18 chang lar tak a ni a, i lo chhiar leh nghal ang. Tin, nang Petera i ni tih ka hrilh bawk a che. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang a, mitthi khaw kulh khawng kha te chuan chu chu an ngam lo vang. Vanram chahbi te ka pe ang che a, Lei chunga eng pawh i phuar apiang vanah phuar a ni ang a, lei chunga eng pawh i phelh apiang vanah phelh a ni ang, a ti a, a chhang a. Pathian nen i tawngtai ang u. Hallelujah, Lalpa ropui ber. Zaninah hian i thu ah nang lo cheng la, i Thlarau Thianghlimin mite min pawl la, Fakna hla hmang min pawl angin mitin hriatthiam zawngin Thlarau Thianghlimin i thute kan tan theuh mal min sawmsak ang che. Thinlung sual kal hawng leh la Thlarau Thianghlim lo zalen ang che. Isu nun nem chawimawi che kan duh a, i kohhran a ho nangin. A ropuina leh a nihna min hriat thar tir ang che. Kan zavai tan Kohhran ropui zia te, Lalpa mahni chakna sualin a min hneh thinna thu te, nangin kan tan kan inven thiamna hmanrua atan mal i sawm turin i kut ropuiah kan Lalpa Isua Krista hming thianghlimin ka rawn hlan e. Amen. Le Kohhran hi a ropui hle in ka hria a, zaninah hian helai Kohhran awm lo se khati tak khan Pathian fak leh chawimawiin hun kan hmang thei hauh lo ang. Thusawi te pawh kha han cancel mai han tih loh mai a, fakna hla hmanga Pathian fak leh chawimawi han chhunzawm han tih tlang kha a chak awmin ka hria a. Kan chairman pawh a lam thiam hle ka hria a. Tin, tawng hian Lalpan hna a thawh tak tak chuan min lo dang miah lo a ni tih a chiang hle ka hria a. Helaiah an tawng, an hlasak, an thulam A hre lo ang a tih ka rin khan rawn ding zuk zuk mai ni. Chuvang chuan tawng lam a ni lo. Chung lam thil tih theihna hna a thawh chuan Lalpa'n hna a thawh chuan mihring thinlungah a chawp tho thin. Lalpa fak lo thei loin min siam thin a ni. Chu chu Kohhran tan a hlu em em thin a. Helai rawn inkhawm te hi zinah Lalpa Zoin a sawi kha ka hrethiam deuhin ka hria a, a chhan chu biakinn a ropui lo ve. Mahse chhungah Lalpa cheng a ni a ti. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. A mite min chenchilhtu kan nei hi kan va van neih teh lul em. Kohhran hi hi tunlai hian mi tam takin an hrethiam lo va, khawvelah pawl eng emaw inhlawm khawm ang an ngai thin a, chutah chuan Kohhran a tel te an hreh phah thin. A chhan chu Kohhran mite kan famkim si lo va, eng emaw lo va ti ru duh te kan awm a, khawiah emaw mawi lo deuha an ti ti pui angah lo va ti ti ve mai te kan awm thin a. Chut atang chuan Kohhran miin min teh a, min teh tling lo va, Kohhran hi engmah a ni bik lo ve an ti thin a ni. A zia a nihna tak tak an hriat lo vang a ni. Nichinah kan siar ang khan Thuneihna ropui tak Pathianin a pek a ni a, lei phuar pawh vanah pawh phuar, lei phelh chu vanah pawh phelh a ti a ni. Kohhranin a thunun te hi a va lo pawimawh em? Mi pakhat chu Champhai khaw chhungah khian a thu tep tawh a, chutih lai chuan Pathian thu an han hrilh dawn thin a, Pathian thu a dawngsawng thei reng reng lo va, zan rei hnuah phei chuan Pakhat maiin an awmpui thei lo va, pahnih pathumin a awmpui a ngai tawh a, a hmel hmuh a nuam thin lo a ni. Chuvang chuan an hriat chhuak ta a, a chhungten, He mi hi tuna dam lo kan menpui thuna hi Kohhranin a thunun lai ni tih khan hre chhuak ta. Tah chuan Kohhranah dilna an an thlen a, khawngaih takin thunun a nih phuar a nih min phelh sak rawh u an ti a. Chumi chu hei zanina kan Director Hemi ZMM a kan Director awmna kohhranah hian a ni a, a hre chhuak mai thei a, a hre lo mai thei ni. Chu damlo chu biakinn a han kal zia zang a ni tawh lo. Natna khumah mitena an bawisawm mek a ni. Nimahsela kohhran upa te zawkin an rawn pan a, amah inah chuan Thunun a nih lai chuan han phelh a, sual phuar kha phelh a lo ni tlat a ni. Kohhran thuneihna hmangin chu damlo phuar a nihna chuan phelh a, chumi hnuah chuan Pathian thu an han hrilh a, a dawnsawn dan a danglam daih. He khawvel chhuahsan hnuah phei chuan hlim takin Lalpa fakin a chhandamtu a tawk dawn tawh a ni. Ropui hle ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tah chuan a chhungte erawh chuan min thlahrung em em a, engatinge sacrament kha Kan rilru a awm reng si a pastor te khan min rawn hreh sak ro kan tih loh le an ti. Kohhran ropui zia hi miten an hmu thiam thin lo. Kohhran hi zan ina helai kohhran pawh hi a biak in atanga i en chuan a ropuina i hmu thiam ngai lo ang. Van kohhran nena zawm a nih avangin zan inah pawh thlarau thianghlimin min awmpui a. Hla hi thu a nih avangin hla hmangin min pawl tawh a ni. Chu chuan a ropuina ni. Chuvang chuan Kohhran a ropuina em em chu a neitu a ropui vang a ni. Delhi khawpuiah khuan Laphiar bang hi museum ah an dah a, miten an en a thla an lakpui hut hut thin a ni. Engatinge Laphiar bang mai chu chutianga an ngaihhlut em em kan tih chuan a neitu a ropui em alawm. India ram Prime Minister hmeichhe awm chhun Indira Gandhi Laphiar bang kha a ni tlat a ni. Chuvang chuan thil reng reng hi a neitu a ropui chuan kha thil a kha kan lo hmu ropui mai thin. Chuvang chuan Kohhran neitu hi chung lama thil tih theihna neitu, lei leh vana thuneihna zawng zawng neitu a nih avangin a ropui mai ni. Amen. Vawiina chhunga awm thei chu kan ropui lo ti ru. A mal mal hian han in en ila kan ropui lo a ni. Mahsela Thlarau Thianghlim ina a pawl leh a chenchilh kohhran hi a ropui mai a ni. A tam leh a tlem lam a ni lo va, a biakin ropui leh ropui loh lam a ni ngai lo a ni. Lalpa hi chutah chuan a la lem tih kha a ni zawk mai. Chu chu a pawimawh em em a ni. A dawt leh chuan Delhi khawpuiah vek chuan museum ah khuan chapal hlui leh tlei tlui hi an dah a. Kan ta chu ni se tute ta pawh va paih ro kan tih tur kha a ni. Mahse museum ah an dah tlat a ni. Chu chu thla te an lakpui thin a, la phiar bang ang khan. A nih leh enga ti nge chu chapal hlui lek tlem tlun chu chuti khawpa an ngaihsan le? A neitu a ropui em a ni. India ram Prime Minister Rajiv Gandhi-a Sri Perambudur-a an pawm hlum tak khami chapal kha a ni tlat a. Chuvang chuan amah kha min an ngaihsan avangin a chapal a thih laia a buna kha an ngaisang mai a ni. Chu chu a ni kohhran zia tak tak zawk chu. Tin, chuvang chuan a ropui em avang hian Setana hian he kohhran hi engtin nge ka tihchhiat ang tih hi a ngaihtuah reng Setana chu a muhil ve ngai lo a ni. Chuvang chuan ani leh hetia kan awm khawm lai hi min hneh thei dawn em? Min hneh ngai lo ang Setana hian. Amaherawh chu a mal a mal hian min tihchhiat a tum thin a ni. Mahni khan Champhaiah kohhran pakhatah thil vanduai thlak tak a thlen a. Ka sawi ngem aw ka ti a. Kohhran upa pakhat sualah a tlu tlat mai. A van a tehlul em? A awmna kohhran zawng zawng an thlep hnawk mai. Amah pawh awmna kohhran mai pawh a ni lo, a bial kohhran kha an la ngawih ngawih a ni. Chu Setana hian mi pakhat a khawih nat chuan kohhran an la thin. Chu chu a hre tlat a ni. Chuvang chuan keini pawh hian pakhat hi kan ngaihthah tur a ni lo ang. Mi pakhat hi Lalpan a duh a ni. Chuan Setana hian a hre tlat a, pakhat khawih chhiat hi a tum tlat. Hei hi a ni, a nih leh engtin nge a tihchhiat thin? Mahni chakna a hruai bo leh hi pa kan awm chuan thlemna kan tawk a ni zawk. Thlemna chuan a lo puitlingin sual a hruing thin a, sualin thihna a hring thin tih kan hmu a. Mitin mahni chakna a hruai bo leh hi pa kan awm chuan thlemna kan tawk a ni. Humi khawvel hma tawpah khuan vur ramah khuan savawm var lian em em a awm a, mihring tan han man zia zang a ni lo, silai chha nen han veh mah sela, Pathianin kha savawm vara kha a thuam ropui lutuk a, hriatna danglam bik a pe a, thli beng zawnga an kal phei chuan mihring rim kha hlat tak atangin a hre thin. Chuvang chuan chu savawm var chu an chaw a ni si a. In mal vei a hneh hauh lo tur te khan ama chak zawng tak, ama duh zawng tak hmangin an ti hlum thin. Chu savawm var chu engtin? Chu savawm var chuan a duh em em chu thisen a ni. Thisen rim hi hlat tak atangin a hre thei a. Tichuan Eskimo rama pasal tha te chuan chu chu an hre rang. Sual hian Setana hian kan chak lohna lai kan keimahni duh zawng leh nuam tih zawng hemi mange ngei hian a ni min tihchhiat thin. Mahni duh dan dan a awm hi duh loh dan a awmna a ni tlat. Zela tam tak a vawiin a khung ngai te khi anmahni chak zawng, an duh zawng a lo kal thin te an ni a. Anmahni zalenna an hmang thiam lo a, zalen lo a khung beh an ngai thin. Helai hian an ni ve em ka hre lo. Helai velah chuan han han sikulah han kal ula zirna ah chuan hmeichhia an tam ber. Mipa tamna hmun chu maw Zelah te, TNT home ah te an tam thin. Mipa fa sualin a va hneh nasa em? Ka thla a ni thin a ni. Chuvang chuan kan Pathian tan kan din hi a pawimawh. Hmeichhe chak lo zawk ten Lalpa hmanrua niin Thlarau Thianghlim pawlna kan san theih nan zat ila ken pen a ni. An testimony te kha a ropui lutuk a ni. Tunah hi chuan Pathian hian a mite hi kan thu mai mai hi Thlarau a min rawn thuam a tum lo. I chhut mai mai khan a van thla i dawng tawh lo ang. A thaw a thaw chhuah ngai thawk rawh u ti a ni tawh. Chumi khawvelah chuan kan cheng tawh a ni. Tuipui sen an dai kai dawn khan Israel fate kha Lalpa hnathawh lo thleng tur hi en ngawt mai lo a ti. In ti ve ngai lo. Pathianin tuipui sen luang champo kha a tih kang cha sak a, an kal kai mai ni. Thlaler an lo kal a, an chin hah ni miah lo. Mana in an chawm leh a, a thlawn hlir in Lalpan a chawm a ni. Jordan an lo thleng ta, ral lehlam chu ral an bei tawh dawn. Pathian hi mak ka ti, ramtiam Kanaan rama hruai luah tuma a ruak a zalen lutak a khawizu leh hnute tuia luang ram kha lo dah awm a ni miah lo. Hmelma in an khat. Engtin nge ni dawn? Lalpan hnehsak a tum lo. Do rawh u le ti ta. Bei rawh u le. Hnehna chu in ta a ni a ti. Chu chu a pawimawh lutuk. Tunlai khawvelah chuan Lalpa hian nang lo chu hmanraw dang a nei lo reng reng. Ringlo mite kara in awm a tute nge Lalpa chanchin tha chu hrilh ang. Chu chu nia pawimawh hlei ka hria. Chu tak chu Setana hian a hriat avangin Eskimo ram ami te chu Sil kan tih tui finriat kama sangha lian ang deuh hi an han khat a, tichuan chutah chuan a thi chu an han ti far zauh zauh a, hla deuh atangin. A tawpah chuan chu a thisen chu hmun khatah an bun khawm ta fak a, chumiah chuan chemte hriam em em mai tah tawn hi an phum ru a, a pawn lam kha chu Savawm var ina a duh zawng tak thisenin an tuam hlawm tlat. A chhungah chemte hriam an phum. Engvangin nge hla taka savawm var kha a sa ei an tum a, tihhlum an tum tlat a ni. Engtin nge an tihhlum ta? Savawm var chuan thisen rim a hre ta. A rawn pan ta a, tichuan tih luihna an hruai theih hauh loh kha a duh zawng hmangin a lo kal ta ruak ruak mai. Chutah chuan thisen chu a rawn liak a, a rawn liak zel a, a tawpah chuan duhthusam tawng in a inhria a, thisen an bun khawm a chu a rawn liak ta. Tui a ti em em a, a liak zel a mahse a hriat loh chu maw. Vur rama mi a nih avangin kha thisen a vawt khan a lei a ti hit a, a ti chawmawlh a. Chutah chuan chemte hriam lutuk an phum ru a, a zu liak tel a, a hre miah lo. Ama thisen ngei mai kha a chhuak zel a, a liak zel a, a duham tawlh tawlh a, a duhzawng hmuh tlat avangin. A tawpah chuan a thisen chhuak avangin amah leh amah a intihlum thin. Ama chak zawng hmangin pasal tha hoin an khawih ve miah lovin a chau a a tlu thin a, a sa ei turin awl tein an rawn that tawh thin a ni. Chu chu ni. A nih leh sava i awk thin a ti lo. Sava i kam thin a, man i tum a, thing lehna sava fu kha i man thei miah lo, engtin nge i man ang? A duh zawng tak i tawp ta rang a, chutah chuan a awhna tur thang i kam ang tiro kan ti thin tiro. Keimah ka naupan lai pawn ka kam thin, kawihchhuang par hi ti hian kan tawn bawr chaih mai a, sava in a zu kha tui an ti an tlan thin a, a tuina an tem tawh tlat. Hetah hnuaiah khan thangthleng kan han ti atah chuan a awh chat na tura valh kan han siam a. Kha laia sava khan a tana hlauhawm thang kha a hmu miah lo. A duh zawng ber kawihchhuang par chiah a en. Hei che Setanan mihringte min tih hlum a, chatuan hremhmun a min hnuh luh a tum hmanrua a ni. Kan hriatthiam a pawimawh lutuk zaniah hian a bik reng thalaite phei chuan Chuvang chuan i duh zawng, i chak zawng, nuam i tih zawng hmang khan sava chuan a duh zawng a rawn thlir a, a rawn thlawk vang vang an tum ta chat. A duh zawng par zu an dawt dawn a, mahse enge lo thleng? A awhna tur thang a ti per ta. A duh zawng ber hmang khan thangkam tun a awk a, a rawn kal huna a tih hluma a sa a ei turin a uai ta loh loh mai ni. Khawvel tui khawhthla sang Niagara Falls an sawi thin. Khawtah khuan saruang an paih thin a, mi ruang te an paih thin a ni. Van sang tak atangin mulukawlh ten an rawn thlir a, an duhzawng tuiin a len chu an rawn bir vawng vang a, an rawn tlan thin a ni. An va duh em? An duhzawng ber saruangah an kut hriam pui pui chuan an inham tang a, tichuan an ei mawlh mawlh a, mahse an saruang tlan kha lengkir sang lutuk panin tuiin a len a ni tih an ngaihtuah miah lo. An duhzawng ringawt an tlan miah miah a, chan lo hlauin an thiante pawh an huphurh hial a ni. Mahse vawi leh khatah an hriat loh chu maw khang mul a koh te khan. Lengkirah an len thla ta vut mai a. Hlauhawm a thleng a ni tih an hria a thlawh chu an han tum ta a, mahse an thla te chu, an thlawhna thla te chu tui chuan a lo thlawh zawp zawp tawh si a. Khawvelah he khawvel hmu leh ngai tawh lo turin Lidum kukah lengkir sang chuan a khawh lut vawng vawng thin. Ani leh harfimin khawvel kha thlir sela, an duhzawng chauh kha en lo ta sela, kha lengkirah khan khatiang ang khan saruang nen an tla miah lo ang. Khutah khuan hlauhawm a awm a ni tih an hria ang a, a thlen hmain an thlawk ang. Tunlai thalai tam tak te hian maw an duhzawng an tlan a, Zualko WhatsApp group ah hian Zualko group kan nei a, mi thi reng reng mai hi maw a lungchhiat thlak lutuk a ni. Vanglai fa chhungkaw chawmtu tur thachak vanglai engati nge engati nge sual hian chuti khawpa min min hren engati nge min ngaihsak tak le ka ngaihtuah thin. Anmahni ringawt hi ka dem hlei thei lo. Kohhran hruaitu, a hnar kaitute hian tih dik loh kan nei a ni anga tih ka ngaihtuah thin. Engtin maw? Nichinah khan kan sawi tawh a, upa te pawh an tlu. Chutah chuan awhna hmang hian Sual hian Setana hian min va bei nasa em? Thalai te chu thalai an ni e. Khawvel an chen ang chu, mahse helaiah hian thuhriltu bung 11 12 ah thalai te u in that lai chen ula, in la naupang viau lai hian hlim rawh u a ti. Mahse chu thusawi Solomona chuan thusawitu chuan bung 12 tawp kha en rawh le. Heng thil zawng zawng khaikhawmna chu hei hi a ni, Pathian chih la a thupek te vawng rawh. Mihring zawng zawng kan thil tih chungah Pathian min rawh la rel dawn. Chumi sawitu chuan i chhat lai chen rawh, i la naupang raliang hlim rawh a ti. Engtia chen turin nge min duai i rin? Solomona te khan a va chen nasa teh lul em? Ka mit i zawng apiang ka hlah lo a ti tawp mai. A mitina a aw reng reng kha chu a nei thei ringawt. Sex ah te khan a va han tlan nasa awm vet vet ka ring. Lal fanu ringawt mai za sarih. Chu pawh chu a la kham lo. Mipan hmeichhiatna te hian maw tuihal a reh thei ngai lo. He lama tlan laklawh chu maw vawiinah hian Tleirawl lai KS nih ngat tum hi pakhat mah an awm ka ring lo. Ka nulat hunah kei chu KS ngat ka la ni ang, nawhchi zuar ngat ka la ni ang tih hian awm ka ring miah lo. Mahse chumi kawnga chu an zawh tlat si ni tiro. Kan hmeichhe tam tak te hian. Mipa rui lo ngai drugs addict vawiinah mi pakhat nen kan chuang tlang hlauh a rickshaw ka hmang a. Ani leh TNT home ah tunah sawn ruih lo ngai engzat nge awm ka tia 300 vel an awm a ti. Thalai 300 khum khawm ngai kha maw an chak zawng hmangin sual in a man bet a, anmahni duh zawng ngeiin tih luihna tel miah loin an duh. Mahse an duh thuin an chhuak thei tawh lo, chhantu an ngai. Tunge a chhan chhuak dawn? Mahni chakna hruai bo leh hipa kan awm chuan thlemna kan tawk a ni tih hriat tur. Helai kan rawn kal thla a, kan rawn lut dawn a, ka rilruah ka ngaihtuah vang vang. A kawp te te hian an bulah one two five an lo dah a, maw? A then phei chu an inchhut hnaih mah mah a ni. Pu Kunga te vanglai te pawh ka hre chhuak rum rum a. In hmangaih leh inchhut hnaih ringawt kha sual a ni hauh lo. Mahse a tak mipat hmeichhiatna hi maw Lalpan nu leh pa te karah hman a phal. A chhan chu chi thlahna atana a siam a nih avangin chumi huang pawn lama hman erawh chu Pathian hian a awih lo vek. Lal Davida khan A nupui ni miah lo Uria nupui an lo ui re sak a, an chhungkaw tawrhna kha a va rapthlak em! A fapa Amnona an na der a, a chhan chu ama farnu Davida fanu Tamari mutpui a duh tlat. A rapthlak lutuk. Tah chuan a na der zawl thing tling, engtin nge tih kha? Zawl tling thingvawn an ti thin. Na der. Chutah chuan Tamari lo kal a pawng sual ta, a mutpui ta, tharumin a hneh si lo va, a va rapthlak em. Mahni farnu khawichhe duh khawpin Davida chhungkua thil a lo thleng ta. Sawihrehawm lam ni lo sela Child Welfare Committee ah kum ruk chuan ka awm tawh. Pa tina an fanu an khawih chhiat hi ka khawih kan hmu hnem tawh asin. Khawvel hi maw a rapthlak tawh lutuk. Chumi zingah erawh chuan Lalpa mite chu maw Lalpa hian a duh ngawih ngawih dawn a ni. Thalai hi Lalpan a thuam ngawih, kan naute hi a va duh dawn tak em tiraw? Lalpa hian a va duat dawn tak em, a thuam lo thei lo. Mite hian Pathian te hi an va lo tan em? Mahni a Paul ani chu Assamese a ni, Tezpur ah. Nupui a nei dawn a Kristian a ni tlat mai, Kristian Bible a chhiar a Lal Isua ka duh a ti ta tlat mai. Lal Isua ringtu Kristian a baptisma chang a. Hnam dang te phei hi chu Hindu leh Mosolman kan tih phei hi chu maw an tan hian Lal Isua zui hi a va na men lo em. Paula chu a nu diet principal a ni a, a pa kha scientist a ni bawk. An chhungkuain concrete building ropui tak tak Tezpur, Gauhati leh chhehvelah khuan an nei. Mahse an fapa Paul chu Kristian a nih avangin an tuithlak a ni. Paul khan chanvo a nei ve dawn lo. A nu leh pa hausakna kha a tan awmzia a nei lo. A vang chu Lal Isua a thlan avangin Chu chu mitin khawvelah thlan tur dik a ni tih an hria a, engkim dang ai hian an lo thlang thin. A pawimawh hle ni. A chanchin ka hre chak em em, ka la phone dawn a ni. Paul chu thla hmasa tun February maw kha, January ni 29 ah khan Nagaland, Naga, Nagaland, ah nupui a nei dawn a, Kohima, Naga, nula a nei dawn a ni. Naga ho phei chuan nupui an neih hian maw an danah chuan ruai an buatsaih a, a senso zawng zawng chu nupui nei tur mipa tum tur a ni a. Paul chu January 29 ah nupui a neih dawn khan hnih nga hnih ruk velah khan a ruai kil tur mi zaruk an in report tawh. Kristian a nih avangin a pa leh a nu a hausakna a hmang thei dawn lo. Kohhran hi a va lo hlu em? Tulai Tezpur a kohhran te reuh te leh missionary te a bel ringawt mai ni. Chutiang chuan min Lal Isua an thlang a, khawvela an ro te an kalsan a, zu no khat velah kan ding zo lo ang maw? Zu no khat avangin Lal Isua hi kan hlau ang, kan hral ang maw? Nakinah chuan mite hma mi chan a pian, ka pa van a mi hma ka chan ve ang, a hma kan la ding dawn a ni tiro. Kan din hun hi a var a ropui dawn lutuk a, leiah hian aw Lalpa i rawng hi kan lo va bawl nep em kan ti ngei ngei Lal Isua nen kan thlen hunah hian kan ti ngei ngei dawn. A khawi lai nula ropui bik vak lo kan lo tlukpui ve ngawt tih a dik lo ni tiro. Lal Isua ai kan thlan te thlan tur em mi dawn le tih ka ngaihtuah. Mahse kan chak zawng a ni ve miau a, kan sawi kal ta zung zung a, helai lo kal te pawh One two five an la ti khan an kuah ve vang vang a, a bak chu khawvel a awmin an hre lo reng reng ning ka ti a. Setana hian Lal Isua min hmangaih zia hi min hriat tir a phal lo. Khawvel thil hmang hian min sal beh hi a tum tlat a ni. Hman deuh khan Ka tum tak ka thupui chu kha kha ni mah sela a tul a niang. Naupang pakhat chu ka ti mai a, a hming ka sawi lo ang. Pianphung a rual ban lo a ni a, an rethei si a. School a kal ve thin a, an hmusit em em a ni, a school naupang pui te pawhin. Lehkha a thiam thei lo, an rethei luat avanga Chhun chawlh a thingpui han inna tur a man pawh a nei lo va, a zirlaipuite mai ni lovin a zirtirtute pawn an hmusit a ni. Nang chu lehkha zir tlak pawh i ni lo, kut dawh tawk a ni an ti. Chu naupang chuan a ngaihtuah, Khawvelah hian enge ka pian ve chhan? Khawvelah hian enge ka dam hi a tulna awm? Mite hmuhsit tur retheihna leh piansualna A inngaihtuah a dam tlak a, dam ve tura dam chhan nei in hre tawh lo. A beidawng mai mai. Ka intihlum mai teng a ti ta ni. A tan chuan awm deuh asin tiro. Awm deuh a ni. Khawvel an thlir a, dam chhan nei in a hre lo. A piangsual bawk si a, an rethei bawk si a, lehkha a thiam thei bawk si lo. Vanneih thlak takin chumi school ah chuan Bible an va pe a. Chu naupang chuan an chhiar a, beidawng ngawih ngawih chu Lalpan a lo hmuh hmaih miah lo. Mathai bung 11 chang 28 an chhiar thleng ta. Nangni thawkrim leh phurit phur te u ka hnenah lo kal rawh u. Keimahan ka chawlh tir ang cho a ti. Hallelujah. Chu naupang chuan chu chang an chhiar thlen chuan a thinlung kha Lal Isua hmangaihna in a rawn chhun zawr zo ta. Lal Isua hmangaihna in a rawn hneh ta. Kristian ka ni duh a ni. Pastor a zawng ta a, tichuan baptisma a chang ta. A testimony a sawi thin. Testimony te hi a va ropui em. Tunah chuan a testimony atangin mi 150 Lal Isua hnenah a hruai thleng tawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan kan Pathian hi a nung a, hna a thawk zel a ni. Bible te pawh hi maw Mi in hrilhfiah tu awm miah lo pawhin thinlung in hawng a thliah a chhiar chuan Thlarau Thianghlim hrilhfiahna in Lal Isua chhandamna a chang thei a ni. Chu chu ni a hlu lutuk kan lehkhabu hi. Hman deuh khan kan sawi leh lawk te Mayong Uati Ayer Nagaland Civil Service a pa DC ni bawk chu tlangval chu sorkarna tha tak a hmu ta. Tichuan tum pakhat a nei a, khawvel ka chen dawn a ni a ti. Kum hnih chhung a hlawh a la lo va, kum hnih a lo ral chuan a hlawh chu hlawmin a la ta. Ka pa, pawisa mi pek belh rawh a ti. A pa chuan pawisa a pek belh a, fapa tlanbo te pawh kha ang a ni. Chutah chuan Nagaland atangin Delhi a chhuk thla ta a. London ah thlawk lut ah enge a tum nuam chen nuam tawl a tum pocket money lah chu nei tre trawn. Heathrow airport ah an thlawk lut a chuta tang chuan an inbual fai a chuta tang a hla lo te ah chuan three star hotel ah a invawm lut ta a mahse Lalpa hmangaihna chuan a um pha tlat mai. Tuin nge a tan a lo tawngtai nu a nu in a pa in an lo tawngtai pui a ni ngei. Nu te u vawiin i tawngtai lo kha maw Lalpan a hria sin. Pa te u i fa tan i tawngtai lo kha maw Lalpan a hria a ni. Maya u ati Ayara chuan Three Star Hotel a inbual zawh chuan drawer an pawt chhuak ta a. Bible a lo awm ta. Chutiang chuan thufing te bung 29 an keu a enge inziak. Zilhau fo pawh a ring ti khawng tlat chu vawi leh khatah tih tliah in a awm ang a, tihdamna reng reng a awm lo ang. Thalai te u, nu leh pan ti tawh suh, nu leh pan ti lul suh aw an tih kan tih luih tlat hian maw? Nu leh pa ni loin keimahni zawk hian kan tuar ngai lo. Mayong Uatia, Mayong Uati Ayera pawh chu chu Pathian thu chuan a thinlung a rawn deng ta. Pathian thu hi Lalpa thu a nih tlat avangin chu thu sentence pakhat chuan Mayong Uati Ara chu Lal Isua chhandamna a chantir a, ama bual inah a tap hawm hawm a. A thil lo tum dik loh zia a hria a, Lalpa hma a thupa a chawi a. Lal Isua chhandamna a chang a, a sual thupa chawiin Lalpa hnenah a inhlan ta. Nawmsip bawl chunga London a thlawk lut khan maw Pastor a zawng a, Biakinn a zawng a, a tum chu a va thlak chiang em, tuin nge lo tawngtai sak ang le? Nu leh pa, Kohhran ho zinga i tawngtai te, Tlaiah i tawngtai te kha maw a thlawn dawn lo. Lalpa ropui nan chauh mahnia ka fapa in tleirawl te a ni a, ka pa ruihhlo hi ti duh ila chu maw chance ka ngah lo. Mahse min tawngtai sak a ni tih ka hria a, ka ti duh lo a ti. Min tawngtai saktu in awm tih ka hriat avangin ka ti duh lo a ti. I tawngtai na kha Lalpan a hre reng, a thlawn dawn lo. Amaherawh chu maw ka sawi duh chu, nu leh pa te hian kan fate thil dik loh tih hi kan zahpui a kan sawi chhuak ngam lo va, chu tak chu sualin hmanrua hmang thin. Mahni a tawng helai kan kal tur hi kan tawngtai ho a, ka lawm em em chu kan zing ami pakhatin a fa sualna tawngtai pui a ngaihna zawng zawng a rawn phawrh phawrh vek a ni. Chaw chu a ni, sual inthup te laka min tihfihlim a tum avangin Pathian hian kan sawi duh loh chuan a hnathawh lo thleng tur kha kan dau thei tlat. Helai hi chuvang chuan Lalpa a chet theihna turin zep miah lovin i fa sualna te, I pa dik lohna te khang zawng zawng kha Lalpa hmaah hian puang vek rawh. Kan sawi loh pawh hian maw Lal Davida te khan amah kha Pathianin a hriat chian ze kha va hmu fuh em? Psalm 39 ka chhiar rawh le. Aw Lalpa, nangin nun takin mi en chhuak a mi hre ta. Ka kal leh ka mu hi hrethiam thin. Hlat taka ṭe ka ngaihtuahna pawh i hria a. I hma tai khawi nge ka tlan bawm ang? Seol a han lawn ila han kal ila chutah chuan i awm si. Vanah pawh lawn ila chutah chuan i awm. Zing thla zarin tui finriat ah pawh thlawk mai ila chutah chuan i kut in mi chelh dawn a ni a ti. Chuvang chuan kan Pathian hi engkim ti thei a ni a. A kohhran a ho leiah hian thahnem ngai takin i awm ang u. A tanpui tlakin hna i thawk ang u. Biakinn kan sa dawn. A thlawnin a lo thleng dawn lo. Lalpa chanpui tlak a malsawm tlak a kan thaw erawh chuan Lalpa a che ang. Pathian hi maw Lalpa mit chu hmun tinah a awm a, thil tha lo leh tha chu a en thla reng thin. Lalpa mi hi khawvelah a leng ruai ruai thin a ni. Chu chu a mite hi a ensan ngai lo va. A mite mamawh hi a hmu lo ngai lo. A hma saruak leh inhawng sa vek zawk kan ni. Tunlai thalai tam tak sawn maw an ti. Pathian a awm lo an ti. Mahni ah a tawpna atan Thalai Champhai piah tlangval chu Calcutta kum thum a zawin hlawh a. Ringlo mite hausak zia An khawsak dan nawmzia a hmuh a, anni Kristian hniamzia kha rawn ngaihtuah chhuak Pathian hi a awm lo. KTP hruaitu thin a ni a, a rawn hawng a, a inkhawm duh reng reng tawh lo. Khawvel neih thilah Lalpa hi a teh tlat a, khawvel ropuina atang leh retheihna inkar atang khan Lalpa a teh tlat a, a teh dik lo a ni. Retheihna i pawng te hi maw A tha ber chu a ni lo, mahse Lalpa hmel min hmuh tirtu a ni chu a hlu thin. Men cancer natna te pawh hi maw chatuan nunna a nei phahna tur a nih chuan Lalpa ka lawm i an lo ti thei thin. Cancer a kha a lawmawm a ni lo, chhan chatuan nunna chang tura Lal Isua Krista a neih phah chhandamna chan phah avangin lawmthu an lo sawi mai thin a ni. Chu tlangval pawh chuan Pathian hnathawh hi rop a mak mang hi ka ti. A ram kal an kap ta tlat mai. Tichuan an kap a, thi loin an rawn zawn hawng a. Pastor Lalsang bera Presbyterian pastor a nia, Pathian in a hmang em em a ni, tawngtai a. E, i van nei hle mai. I chuap chung lamah hian silai hmun a thawi phei che a. Pakhat hi tlang loin i hnungzang ruh ah hian a tang a nei hi a ti. Chu tlangval chu Lalpan tum a nei ni. Natna hmang kher a awmzia a hnena a inpuan a ngai a kha a pawi lai a ni. Damdawiin a kal a, X-ray an han en ta a. Pastor Lalsangberan a sawi ang chiah chuan silai mu chuan a chuap thi lo tawkin a lo thawi phei a, hnungzangah a lo tang lo ni. Engtin nge Pastor Lalsangbera khan a hriat? Lalpa mi a ni, Lalpa hi a awm a ni tih Chu tlangval chuan ka pastor sawi leh x-ray a a tha an rawn lak dun khan a dik tlat ava, Lalpa hi awm a ni tih a hre chhuak leh ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mahse, thihhlauhawm tak, tawrhna rapthlak tak tuar kher tura Lalpa awm leh awm loh fiah ngai hi a pawi thin a ni. Thalai tam tak ka hmu thin. Aw, hemi ka dam leh chuan Pathian rawng ka bawl ang. KTP a ka inhmang tawh ang an ti thin. Mahse chance an nei lo, an liam tawh thin. Chulai chu a ni. Zani hen rawng kan bawlna turin Kohhran Lalpan min din sak a. Hetah hian a len leh a tet a biakin ropui lam ni lovin helaiah hian Lalpan rawngbawlna te reuh te hmang hian mi eng ang mi nge kan nih min fiah thin. Rawngbawlna sang zawk leh ropui zawk hi ka ko ah nghah ngam a ni dawn em tih hi a te zawk hmangin Lalpan min fiah thin. I chanvo pianga kha i hlen chhuah chuan Lalpan. Tlemte chunga rinawm chu tam tak chungah pawh a rinawm thin avangin mawhphurhna sang zawk a pe zel ang che. Vawiin kan pastor helaia zawng tak tak thu te hi maw? Pastor nihna hi vawiin ni ah hian inbel chawp mai ni lo. Pastor ni tura Lalpan hetah tleirawl naupang an nih lai atanga mawhphurhna a lo pek kha an hlen chhuak an hlen chhuak. Pastor an lo ni ta. Chu chu Lalpan rawngbawltute a chher dan hi a ni thin. Vawikhat a va nih ve thut kan tum te hi a ni lo reng reng. Kawng a awm alawm, step a awm alawm. Chuvang chuan zaninah hian kohhran te leh thlemna chungchang te kan sawi ta a. Tiang khan kan thusawi te Lalpan kan zavai atan mal min sawmsak rawh se. Amen.